Mei ni somni paruk nilai ni hian social media lian pathum Facebook, Twitter, Instagram te ihmang thei talawani chuan maktivak dusu Sarkarin India rama khap tinani mai ilahmang chun zom thei ne ro chuan heng social media company te hian India Sarkar dan zam chu an zom tinani India social media trend khat khap tumna chungchang hi kan chui zawin a phena thil lom trend khat te tarlang teang kumsang ni le som ni pakhat February ni som ni panga khan Ministry of Electronic and Information Technology chuan Information Technology Guideline for Intermediaries and Digital Media Ethics Code Rules sang ni som ni pakhat ati chuaka social media te chu ankal phung tura in kai hruaina dan asiam saka lungoi lo na thlen na tur chungchang siam te po atumane Hedan noya hian India social media te chuan zom tur chi hrang an nei dona chungzinga chuan mipui ta na poimo le an ngai venzong ni lem lo thil moi lo ti chhualo te mipui ril ruput mang titla hniam thei tur chi ti chhualo te ram hrananga India in rel bol na le akal phung ti der thong lo tur te ramta na hlau om ti chhualo ti borvel te atela heng te hi chu social media tan zom ahar savak lem lowang heba ka hian sarkarin dana ken ko chungchanga lung oi lo na an thlen theina turin social media company te chuan chief compliance officer anda tel turania dan tlo chan hian ti tur om reng theya chuwangin avil zuya biak po thei reng tur nodal officer an nei nge turani ti borvel te po atela Sarkar atanga avil zui tur hian committee siam ani don bokane chu committee a chuan defense external affairs home information and broadcasting law IT le women and child development ministry ayo te antel dona anni hi thu top nei tu turanne heba ka hian joint secretary chinchu sarkarin authorized officer atan arwatanga social media thuti chhuwa chungchang Sarkarin khapadu khapna thupek chhuwa thei tu tur ani don bok social media thu dik lo thedarna veng turin video masalama khan kan tarlan tawangin thon chuak tu masaber ol samzo ka hriat theina tur chu dana hian atel tawang bokane India Sarkar chuan social media te hi kan rama kan lahmang chunjom zel don ani chuan India dan pui ngai poimo chungin anron lut turani bithlia chin neya kan kalve trul atina ani deuh bera thlathum chung hunan in pek chu mei ni somni panga khan atopa zantir lam thlengin social media lian zinga he dan lapom lo hi anom nuala compliance officer ruathi company pakhat chau anlom boka chubaga chuan sarkar chu thlaruk chung hun peturin andu USA kan mun puitenen hemi chungchang hi kan soi howanga yani ante India rama social media mantlang lonber Facebook chuan he dan thar hi zomandu tian soi chiang towa mase danina phu tangero chu mei ni somni panga zantira po khan anlati fel chia chuang lova dan hi anzom thei talawani chuan India rama man thei lawemo thu boy or tir thei aniang social media te chau ani lova Netflix Amazon Prime le video streaming service te po ahuam telveka heng company te hian lungoi lo na thlen na tur mun an siamin ni som panga in thulu tom te chu anching fel tur ani don bok sarkarin dana zom tur siam kara hian social media neu athleng nuala andin mun achiang lo le zual WhatsApp chuan data privacy chungchanga sarkaran chang le towa an dan thar pomlotan message thon chhuwa theiani to lowanga reitak nuwa chuan man theilovin kan siamang ti chu kaltlang pui antum talova sarkarin an dan thar hi nup tir tura ati chungchang ro chu India sarkarin data hum himna tura dana duan thleng ngan tuma anom dan tur an soi chiang theilo business account kha tuna an buena berania ankal phung tura duan po tlemin an thlak dang lam le hret to bok kan video masalama khan kan tar lang to a WhatsApp a hian mimal in biak na te
group in biak na le video le thalak ba ka document thon chua ti te chu anen don lova mase kan hming le kan address te kan phone man model ti borvel te anlo la khom don thunga kan file thon chua chu a metadata anti mai tu siamemo tu la ke monge ti te engti kami nge ti te anlo chin chia thunga kanin biak na chu hima kan mi mal chanchin le omna mun ti te chu ahim talem lo ti na ne WhatsApp in buaina anto kara hian Twitter le India sarkar te chu anin the thu na sakhop mai BJP thupuang tu chuan karmasa khan Congress toolkit anti mai Shrido konga India sarkar le Prime Minister ti mingchia theina tura in kai shruaina Congress inan siam nia soichu aron thedara India Sri Lanka mek chu Modi a Shri in siam danglam ti turani ti te kumbela chu Shikaidar tu beranga soi turani ti te social media Congress party ming lamlem lo te chu puilo tur ti borvel te nia sarkar malak na ti thruan op theizonga chetura in kai shruaina ani deuber he Congress toolkit hian soizui a hlo hlea Twitter hian India rama minister sang te chuan andem thu an soi chuak luaya media pa ngai te ngei poin an khelna sa hle BJP lam on tu news channel tengat phei chuan Congress thil ti chu a hming chhiat thlakin thina thlen tu Sri Lanka chu politics khelna ta na an manawangin an demane mase Congress chuan he document hi an siamani lo tian soi thunga kan party chin chiana le kan hminga document lem siamani tin BJP thupuang tu le an president telaka thu buai an theluta Twitter hi India a an pisa len chilin thilom dan an soi puizui ta boka hetiang kara hian alt news aron pen chuaka anni hi thudik lo fin fia tu anne India ram mai ni lovin khovelin rin tla ka ngai ro rel nei na po thudik lo an fin fia te chu tranfunga ta na an lo man photo ania alt news hian Congress toolkit chu do tani tin an ron chua document ten hian Congress in document anti chua thin nen ainang lowa number ziadana Congress chuan document danga chuan number pa ngai an mang thina BJP ti chua chuan Roman number te an mang thung ti te a fonts mana inang lo ti te Congress party minglam chau pui tur ti chu an me pui te social media tranga en poin adik tok lova Modi a Shri in siam dang lam le Shri thedar tu ti te chu social media manani lem lo tin an hnialane alt news in an hnial kalna aron ti chuata ka hian Twitter hian BJP thupuang tu document ti chua hi khoi danglam tina chinchia ta US President tin thanlaya Donald Trump a thu pos ho do tia hnial kalna om ti antar sakang deuh kha ani ber mai sarkar lai puya mi chal lang tak takin Congress toolkit kan hai chuak ke tian lo tui pui laklo to lain Twitterin document khoi ching penanga antar chuak hi anlom tawak lo tire turin Twitter hin nora ma se an tire du big chuang lova hemi chungchang hi tuna chui mek niin korta ala in trial dona thu dikani le ni lo chian ma a hetiang lo tar hi adik lovetiin sarkar chuan police arwaita ne me ni somni pali khan New Delhi a Twitter mun pui chu police te chuan an lu chuak ta he thil tar tu te hi manan tum ni ya soi om lain sarkarin lekha ti chua an munge yem ti fiatuma lut mai kan ni anti ve thung Twitter a thok te hi nikum Shrilen tiratang khan in lama tangin an thok to a man tur anom lova police te hian anvarum thai kwalin sarkar thil ti theina volunteer tuma eptulam chuan an pune Twitter laka hian sarkar hi alungoi lona arei to mai lo nei tu te lungoi lona chungchanga ramdang milar te anon trong chuaka Twitter chu anaw chuana tan bera an man ania sarkar chuan hei hi ram chung thilani tin thu post thren khat chu miril ruhruai sual theya an chua pai tir an lo tum to a Twitter a thok te chu tani na khung te po alo tum to nge nge
hetiang ania wang hian Twitter chuan post then khat an paya tun thlengin hrileng le helchet na sarkar thu chuak angin block tepo an la nei chhun zom ta zel hetianga India sarkarin Twitter akar chan hi Donald Trump awang bok ati lo theilo elector te vote chiarnia capital hi la buaina chuaka Twitter chuan thu post then khat an paya Kumin Republic Day lomna Red Fort ta lo nei tu te kong zo wangin buaina achuak vele chia US an ti da nangin India ti ve turin kandu ani ber mai tiin sarkar chu atang ve tatlata chu wanga paitir thei chu ne hengte wang hian India chuan Twitter hian dan zom lo se khwa khir se adu jok mai thei engponi se social media hi ahman thei talawani chuan SMS lama kan kir le to mai niang chu tepo kan lo ti mai thei ma se thiam na sang to a man thei lo chan tur om chuang lo akongol samber chu VPN mangina ne VPN mang hian ramdang IP address kan vatrom dai theya ramdang atanga mang angin kan langkeu to a Chinese application India rama unban tak tepo kha VPN mang hian ala man thei zel VPN hi atam jok chu leingai te an thrin thunga a thlona man thei po tam aspi tamuang tlang pui thung ti mai chau ani ye